Pasal tha sang ruma bung som pakhat na ziak tu Vincent pachuau upado ruma ahoi ruai ruai lai chuan kil khata tang hian kha laldoi sep mani fa po hum zo lo chuan khual pasal tha terin chanin kamiche por view mai ni mo ti thomaron chuaka chulam chuan hoi ngal thu mai lalzalura chuan thangbil nang po kha ka khua hi ichua san thuai lo ani chuan I thinge yang aron tivin ve ngal that mai thangbila chuan nui hak hak pa hian atu chunge min han that seiti I khual tha te khan mo khang khual mani kholen na ma chuana khodanga ro rel ron tum vengot te kha ka hlawi ringem ni tin mual laya aron pen chuaka lulak chem humin ading kak ta ha mai thangbila hi tlang te pasal tha anin nga na ve perania pasal tha kap ruala ne na in kop chot thinan ni upado rumalam an tran tak nuwa ero tlang te khotan hian muan pui om takin an kho satolo an chunga leng an lalpa chu upado rumaten an thu hnuai tak si awangin an du dan danin an kho sa hi ani bermaya tlang te khomi pui tam jok hian an ning ru hle zokani sang ruma chu muang chang alal mual lai lam pan chuan apen phei ve chat chata pasal tha manilal te po za na chang shelo chu pasal tha ti tlak po ini donem ni zoi fia taksi hian aron ti ve sap maya thangbila chuan sang ruma lam chu hoin naupang lalfa pa po ni la ka kongi dal chuan kadim don hau lo chenia helai hi chu mong ko na ni lo ti hriang che alo ti ve mak mai sang ruma chuan ani anu I hriam kha ka ma hian han lek chin la lo ti ve thungin sang ruma hian heng midik lo te hi then fai du na anei tlatawanga a thian te po makhala ron pen chuak ta kha ani renga thangbila chuan ama po mel thamang lo chunga ma chon tu chu mel ranin alulak chem chu ahum nget sawa rangzet hian aron vai chuak ta thut mai mi puite po an lo tre tuara ma se an rin angin thila thleng ta tlat lo an pasal tha chuan asat fu nge tura an ngai lain sang ruma chu rang lu tu ka lo thu hniamin sirlama person pa hian achem kom chu avai kual puata thangbila mal pui chu akak ngal hlai mai a tre tuar mai bok mi puite chuan makan ti hle ti hriat tak hian an mengko hloma thangbila chuan amal pui kak chu hria om po om lovin aron bo zom le ngal zata ma se mi ma chon hi a hre chiang lo dewani achem avai dok le zok chu boruaka tlang phei puatin abana la let le tur chu sang ruma chem chuan akiu chung dewa alo chok ta mok mai tre ngal tuarin akut le lamin adom a then chok chok ringot to mai ni chuta le upado ruma lam tlangwal som panga vel chuan anon bo ta hu mai sang ruma chu person dorin akong nam chu alo vai dok zok zoka pakhat chu alu a wai hnopa athal zui top bok pasal tha thua mate u naw le than porate ho po anron zuang lut ve ngal chat maya tlang telal muala chuan ding chang jok ni tumin an invai er tango ngok mai tlang te valte po tlang au pa au dana rin hlel nei sa a hriam hum chuak ru kha an ni boka an chem chuan vai dok ve puat maya ma sen mi ma chon te hi an mel en ang ngota zuam chi an ni lo ti chu a chiang hal le an sa thel rualin an mani jok chu an trele thina sang ruma chuan akong nam le achem kom vai ton zok pa tlang te valte a han bo ve tak tak mai chu an chiang ngoi to mai ani pasal tha thua mate u naw po an dan ngai te in thlop zaya chet an han thole ta ka chuan an ma ding zo anom lo than porate pathum nuam tilu tukla chu kukra rai chungin tlang te val satli a ho an han ching phar kual vel chu munom thlir tan chuan munom khat tak tur chu ani ome muam daral me chuan tlang te val mi som panga jinga pani bak ding theanom talo anni aro chet la zui turin an huai sen nain atlin to lo ani nge yang
an siam pain an thing thitangota than pora chuan neble sive enga siam paile mai turin in han choi ma sakhang lan ni ka tan bung rum jok don cheu mani chule tina kal hual thur maya ol sam taka in be nan zo ta ka chuan pasal tha thua ma chu lal zalura telam pan chuan apen na ya upado re ma chu rum taka melin heng hinang ma wang ve ka thlengani amo chui phur nge yang a han tia a soi zo chia tia lal nu kol zi ki chuan nang khual vak ro lai khan achunga hian ti thei eng mai nei lo aron ti ve ta tua mai lal zalura chuan kol zi ki chu pot her ngal loin loin rol ve hleksu mi paro rel na turani hi lo ti vin thatin kol zi ki maya chuan a beng zui thlora kol zi ki zetak takalo langta e kud mi thak ve mo ke wanga nung damala om ve mai ni hi in hai time ni nangan thana tur che hi voi tam kadang tosin ma se ka mangai wang che ro ni lo atitan tan tamai lal zalura chuan I lo vana sangai vele kain hi chu san la inu lat lai mangai do ru manen hian ka khua chu san ngal ro ati vin ve that maya mi puita la chuan ngoi rengin an thlir thup mai si chuti lai chuan an lal fapa bota ngei mai khan do ka pa phuar chunga ron chom chuakin ringzet mai hian heng zong zong amo phurtu upado re makha nungdamin om turani lo aron ti chuak talo lo mai mi puita chu olo chuan na lama chuan an hoi ngal thapa an lal fapa e thamulo ti riat fasana cher kuam mai a mel maile mit menga thin rim ti riat tak an han mu chuan achin riat ani to thu an lalin soito ma se makti takin an mengko mai hlama upaleng khara te chemaron hum chua chuan doka pachu arroka atin run mai bok upadore machuan thanglur ka fapa kha chu ngal ro a han tivin thata lal fapa thanglur chu hul hakalo nuin I pasal thachuam ka bruala hnungzuin in thi ve ve don alo ti bung mak mai chu upado ru ma mengko mai kolzi ki chuan thanglur doka pakha engtin ma ti su I una pa ni kha ron ti ve in thanglur a chuan I fapa ni awangin ka una pa ni ti na ni lo kanu poi ni heklo nang mei chebol hlo pom lai nei chunga mi pasal trom puidu khan engma ron soi ve hleksu aron tile tamai an lal fapa thu soi chuan mi puite ati beng vir lak lo nge ni thompo chualovin an ngoi thua ringot kolzi ki point soi mai tura hra to lovaniang akhosak dan diktak mi pui ma apuan sakani ta ka chuan angoi ran maya amit menga ero thanglu ra chu a ho hle ti hai ruala ni lo sang ru mate point in rol chulna an hra to chi alo aniang mual sir dewa ding khomin enge thleng zel ti hriat tumin an lo thlir thap ringot than pora chuan an mania in chingfel turin kan kalsan to mai donem ni a han tia pasal tha thua ma chuan alan dan angot hi thilom dan ani don lovin ka hratlat lalfa pason upado ru mate pa fa so tha ngei adu ti alang renga chu thil chu thlengani ngat chuan upado ru ma chi le kuang te son an en liam thei mai na rin omlo alo ti thunga zatlora chuan chuti ani chuan upado ru ma chi le kuang te chu vahlum vekila ni mai alom he khua hi kaning de utlat an mel chelom si alo ti ve luka than bi ka chuan zatlora thu soi nui hak pa chuan ni e he khua cham reng thei hi kan ni lo chu wangin kan ti tur chu zo fel thuai thuai a tulin ka ria alo ti ve boka chuti lai chuan mi pui om khom te zinga tangin nung lama tol hret mi enge mozat sang ru mana mu chuan thil a hre thiam ngala thanglur iti tur chu ti thuai thuai ro ti pain a thian telam chu han hoya in ring ru o han ti zomin chak zethian adok chuak ngala lalin luka chu na per kaya upado ru ma chu tuala atlo thangal no mai thanglura poin achem chu doka pa ngonga chuan apot tol ngal roya rang takin upado ru ma
tual chara lo in beng kang mek chu nai le ngalin achem chu avai chuak zoka upado ruma chu abok le thlora atal ngal ai mai ani chuta le upado ruma chi le kuang ta chu anron cha chuak ve ta lalfa pa thang lu ra chil ron ngai tum chuan anron dok chuak hu maya ma se mong kon ke terwal anom ve tlat thang lu ra an boron ma chuan an ma pasal tha thua mate u naw le sang ru mate thian li chu anron ding man tatlat pasal tha thua ma chuan du tok ro han ti that ma se anron boron chu ani de ngal maya ti theidang om heklo an mani ron bo tu ta chu lo vai thlep ngal nokin lal in lam na ya an tol shet boka thang lu ra chu lal lu ka kai chho tur chuan sang ru ma chuan a han hrila alo du big der silo an pariat chuan an mani ron boron tu ta chu an sam thuta mi mai lal zalura chuan top turin han aw ve that thin ma se om zero anei thui tatlo an pu ber thina awang chuan ril rufim an pu tolo ti hriat takin sang ru mate ho chu tha nge tumin an ron bom mi mai si ma sen mi bo te hi minamai an ni tlatlo an nai masa apiang chu an tlu masa ani ber mai si tam viu lo pese chu an tlu fai pak to nge yang tlang telal tuala chuan mithi le hliam tuar an let pheng phung to maya enge mozatin an label le don ni nalang bok sang ruman pakhat avai thule chi chu sir lama personal ngalin sang thianga chu avanek sondora sang thianga sir lama tanga vuak thluk top tum tu chuan a hlap thel fuwa maya chu than pora chuan aron vai thal zui top mai chu ti lai chuan tlang te tlangwal upado ruma chi le kuang ni lo te chu in tiam rual ang hrimin anron cha chuak ve ta phut maya an rita nuai mai sang ruma ten an lo vai thlu nem to bok nen rei be turan om talo lal zalura chuan poiti mel takhian a han hui pupa kolzi kilam chu hoin heng zong hi nang le do ruma wanga thleng ani hi hriam nang po hi thi velo lo la thang ti in chunga aluta chemne na ron thok chuak le kolzi ki sa tum chuan akutalek chiatia ankara an fanu chu ron tla sepin kapa ngaidam hram ro ani lo hi chunu dang ka nei lo hi ifanu hi fahrain omse min tiem ni aron ti veta lal zalura ero kha chen athin rim lo in upto buak chuak chu top san maya tumbik tlatlo kiang mai ro kha mi hring khanu ti tlak po ni lo nang le ke ain do ru ma kha thlang zoka an che dan eng ma kha ka mu mai hleinem tin afanu chu anor sona akut chu vai chuak ngal zok mai ma se upaleng khara chuan kolzi ki chu lo pot son manin lalpa in sum te khai I khomi pui te po in mang angin an thlir thup chahi phuba hi hriam ne na la kher tur ani lo vania alo ti po chuan lal zalura chu a thoi dam thei me lo chu ni nuelama bi wang nu aron hoi chuakin kolzi ki chu thi brem roma mel chung hian nang mi hurnu kha ka mu phak lova thlok bawng che I mel ka mu le ni chuan voina ka ti tak lo hi ka ti nge yang ti in afanulam chu a han hoi le nang poi du chuan kha mi hurnu kha izui thayang izui ani ero chuan ipa kani na po hi ikalsan nga ti na ni yang eng tiang poin omla kapa ti in kalam ron hoi to hlek suang che ati zom ta mi mai lalfanu zik moi chuan mit tuitling pam chung hian kapa ka kalsan thailo che alo ti thunga kolzi ki ero upaleng khara hnunga thinrim ti hriat takhian ading ngoi verang ringota upaleng khara chuan lalfanu nen hian in chunga lo zulut teu a hantia lal zalura chuan kolzi ki chumelin khua hi chu asan thuayang che chu I him na bertura nei chu ti in afanu nen chuan in chunga an luta lal le afanu ten in chung an lu hnu chuan upaleng khara han hoi vel chuan an mi khual te mel reng amutalo chulam ngot ngai tu thei ani lo ti hria in kolzi ki hne na chuan lalnu po ti du to lo hian ziki
lalpa sayang khan khua chu chu asan thuai mero chu ti lo chu athin rim na hi dan zo lo hun kan nei palang ti a hlawom a han tia kolji ki chuan ka chu asan khopang hetiang lal doi zep nupui ni rang po hi ka kham lu tuk to man mana lo chu asan dai to jok turani ti hlak chuin tual lam chu apan zui ve ta ni sang ru ma te po an du a in mi khoro rel na an in rol thuk na sadeu an ti nge ni khatia lal zaluran anu puya ti kual vel lai khan khuan lo chu asan dai mai hi lo nia dayan thlen chuan than pora chu ron nui chua khukin khoro pui tak chuan ni lo phot mai lal fanu in bual abi tha ti vel mai po kho tualin an chai mai ania a han tia zatlora chuan ke chu ka bi tha cha ka sin an lal fanu kha a mel chu thalu tuk lo na a om bor le mong bor kha a hlei tling tlat halo ti thunga than chema chuan tlora chu a om bor le among vel chu ilo mel ngun hle ni mo nui du hau lo hian a han tia zatlora chuan ama mu nom lai om chun ni miau hek a han ti chu an nui hak hloma sang thianga chuan an buaizom to lo tura nga ila keilal khani ila chu kapem san dayang a han ti velea than pora chuan thiang bu du lalpem da hi hrenga yam ni thu voi ui deuh hi chak chuak ve fo ta su ti na nui zui kur kura pasal tha thua ma chuan khala an tlangwal te kan kuta an tluta nual mai sia an ngai tu chian hun chuan min huwa chu an tam viu do na ni chu wanga nia in thiar fi hlima hun kati tak ni hlau hau lo mai la om ve reng lo kha an tan le kan tan a thazok tlatani aron ti ve chara chu mini po chuan an kal thui hle dab zar ram wal chung po an dai lut man hialani atuk jing tuk thuan an bar khama dab zar kholam hoi chuan an in sir chuak le ngala tlailam ni tlak don ruaya dab zar kot chu chu in pal thlengin vaibel zu arei vaklo an chol le nuwa kho chung lam panin an kal le ta lalin po pan masadu lovin kho mor fem lam in thadeu bera chuan thlen an handila ni point mi khual an nar ngai lo thu alo chonin an pen luta an thlenin nu chuan pasal tha thua ma chu a en du hle maya thua ma chuan kapi makmin vati mel ve a han ti chu an thlenin nu chuan ngoite nang hi kan kho pasal tha thin than lian anen khan in mai tlang adang lam tam lo ema makka han ti dewani a han tia thua ma chuan ani mo chu in pasal tha chu a om to lo ti na niang mo alo ti ve thuaya an thlenin nu chuan o kumsul ta ma veita ma se kha pasal tha kha chu ka thei ngil theilo anu pui fanau te kha engtin om zelang mo ti in amit tuit latur dan kirtum ni om takhian amit a khap deuh sek maya thua ma chuan kapi I pasal tha soi chan chin chu hriat chiana wachak om vemo han tile in an thlenin nu chuan ngoi teu in mong te kha han hung phot teu ke hi zamani kania piman min ti mai don nia khoilama tanga local nge mon ni le in lian thuau hlom em mai le ngala ati tadaya than pora chuan sai chal khuwa tanga local kan nia in khuwa hian nula mel thadeu an oman tia chu kan ron be sei ve chin don ani ron ti ve zatin sang thianga chu alo ner na samai pimani chuan ani mo soin have you chuan in pur khop ka hlui zo lo mai thei chawni nui har pa hian a han tia thua ma chuan kalam chu ven thon tur om lovang hei kan ei tur chu kan ak ve farania alo ti thuaya pimani chuan khai ka han fiam thu mai ni kha somni poni ula bu na chu kan nei ve zong alom fa patlang wal pathum ka nei ve boka an thlo chuak nem ve thei fu nia ati ta zunga chutian ti bar lai chuan pimani fa pa te po ron thleng ve in chung an ron dai lu chu mi khual tlangwal an lo om thuo mai sia an hoideu hau mai pimani chuan taya in lo hong to ni mo
hei sai chal lama tangin khual tha kan thleng ani hi lo ti thuai in pasal tha thua matelam chu a han hoi le an ni hi ka fa ten nia alien ber hi zaku nga nia ate ber hi za chona ni in pakhat le hi zanga ka ni ti in a han mel hriat tira pasal tha thua ma point animo fapa i nei tha in an ol hne hle don chen hi le ti in an ming ta chu a hril veluam boka zaku nga chuan sai chal khuwa moi nia eng ti turin nga in ron kal reng le a han tia pasal tha thua ma chuan nia hei kanau te hian tu te hne na tanga an hrian nge ni don ni dab zar nula an mel tha min va kal puite an timang mai sia kan ron thok chuak ve top mai ani lo ti in zaku nga chuan animo keni khonula ve te zinga hian in lungdum zong in hume wange mo chule keni me thai fa tan hi chuan han rim tur po hi kan huve me lo chunia a han ti chuan sang ru mangeng a chun dewaniang e kunga me thai fa in awangin hoiniam re su me thai fa le lalfa po nun na pakhat luddan in angreng nei vekalom kan ni le lalfa an ni awangin an hlu in an nu ka fei bik chuang lova mi pa fatan chai rual lo khopa sang tu man om lo alo ti ve dua zaku nga te u naw chuan sang ru ma chu an mel thap maya zanga ka chuan soi mai hi chuan a dik thlup maya ma se tak taka chuan thil ni dan ani si lovani hi alo ti thunga than pora chuan kan thu danga lai chuan piman nichina in pasal tha chan chini soikha han soizom lete alo ti ve thunga pimani chuan a cho chu herpa hian pasal tha than liana kha chu khomi pui zong zong hian kan ngai na ti ila mi pani thum vel chu an tel velo mai thei atlom ngain mei thai le pachia te tan pani atling tak zetani anu na toy talu tukha apoi e mani athi ni khan kan khuwa arvoi khatma akhuang lo tina ngoi zui tadai maya hriat zui zel chak ti hriat tak hian an mel thap hloma zanga ka chuan pasal tha than liana thi dana khan thil dik lo aom ti thir deng pa soi ka hretoni aron ti vea pimani chuan khaita ya chuti an soi ngai lo midang in an lo hre pal reu nge alo ti thuaya than bi ka chuan piman in pasal tha sa tre ka te thian ho hi an la damang chumo a han ti chu pimani chuan than bi ka chu amel uluk ngal hle pi zamani hi nu fing tak mai ania than bi kan sa tre ka ming alam rik rual khan enge mo hriat chuan nei in an mi khual te chu rindan anei ngal mi mai ani anila taka an pasal tha thi dan kha soise pakai tlata chuta chuan sa tre ka ming hi aritel thin tlatani tuna an pasal tha chanchin a soi mek laya an mi khual pan sa tre ka ming aron lam rile chi a boxi chu nu fing ta chuan alo sui zom thiam tlatani pi mani chuan pasal tha thua malam chu anin nang hi pasal tha thana fapa ininge in karinga tin anni pani hi I unaute anninge boka ka soidikem a han ti tadaya pasal tha thua ma point rin ngam tura angai dewaniang piman I soidike ma se midang hne na ero soilo la kavadu em alo ti thuaya zaku nga chuan ehe nang hi than thua ma khamoi nia e khai o hei I unaute than bi kale than chema avamak ve mule cheu po kalo in ring to hleine ti in an in nui tawar var mai pasal tha thua ma chuan kapa kha tha ani ti kan hreveka a that tu te po kan hria a phubala a kapa tharau chua zalen tura local kan ni tin sai chal khuwa ni lovin mongkon khuwa kan nia a han ti chu pi mani tanu fa an mengko mai pi mani chuan yoki kha niam deute shepa an om chuan apoi don e mai alo ti thuaya za chona chuan tunge pathana that tu te chu alo ti rum ve al mai nie
zaku nga te u naw hian thua mapa kha an ngai na thin hlea thua mapa po khan adu sakin adu thiam hle thin ani than bi ka chuan ronga ka tlang buele sa tre ka ten upa calcium fapa jing dula thu pekin kapa kha an thatani aron ti veta than bi ka thu sai chuan atimengko khloma zaku nga chuan chuti ani chuan thila olai vak don lo ani chu an pathum zinga pahni chu mual kil upa an ni to putlang buaya ero upa chu ni ve chi alo ma se laldu sakna dong phachin ani ve tho mai alo ti char chara than chema chuan upa an ni emo lalpo ni se kapa thi na in rol to phochu kan hla don haulo alo tingal ngala zanga ka chuan kan fim khurvia wangai don ani chu ti in alo in rin lut ve ngal mi mai ani zanria te barin an bar khama vaibel an paktal tal lain rang ru ma chuan engpo ni se vaibel te hanzu khamila lal in kan pan ve pot don lom ni uthuam a hantia pasal tha thua ma chuan ngoi te ruma lalle upaten ka melan hu chuan an ngaya thalo palangti a hlau om dewin ka ria in thian hovin lo han chuang kai mai to a hantia zaku nga chuan ni e adik thua mate unaw hi zong an pa mai tlang an chun fu e mai uparong ha kale upasat tre kan an melan hu chuan thilan tha thiam ngal nge yang lo ti ve chuara than pora chuan ani chuan tiru ikal mayang u aron ti ve ta ka chuan an thian li chuan lal in lam an panta lal in an thlen chuan tuala tang hian than pora chuan lalpa ilal in chung kan ron dai lut thayangem a han ti lau lafa tlang au pa ron dak chuakin ron lut ro ti deuh mukin atlum le ngala zatlora chuan kha chi sa huai thado ni omani khale lo ti supa sang thianga chuan sa huai thado om ngai hem ni lo ti in zatlora chuan zan lama ni do tur om heklo a lo ti nui hui maya nui hak chungin lalin lu ka chu kai chovin lalin chung chuan dai lu ta dab zar lal thang pu ya chuan lo mel deuh khu chung hian kha khoilam chi aliak ngai ni chule aron ti bung deuh muta than pora chuan lalpa sai chal kho tui liak ta kan nia i khuwa hian engemaw chen kan cham min phal sak emang chumo a hantia lal thang pu ya chuan lamel run chung hian ka khuwa hi eng ti tura ron dai lut ngai ni hantile mukin than pora bok chuan a lalpa i khuwa hian kani ten om vea chu kan ron tlo zokani tin anui sang maya lal thang pu ya chuan ani mo ini chu tu nge ming alo ti chumle muka khomor fem lama mei thai zamani khunia a han ti chu upa pakhat hian eng tin mo zamani khui ni mo nia nu tra nei om ka va helo ve alo ti tatlat mai than pora chuan nia adik kani zamani hian pian pui nu tra chu anei hau lo na kapa nen hian an nau pan laia u nau ang maya khosa an nia wangin kani ti in kan ko ve ta mai ani alo ti vele thuaya chu upa po chuan alo ni chu ati vele maya lal thang pu ya chuan eng chen nge chamin tum aron ti leta melan da na chang chuan alom lutuk lo tia riat thai than pora chuan ka soi thai mai lo ti in lal thang pu ya chuan in cham chung in buaina in siam hau tur ani lo katlang wal ta hian kan nula ta hi an hau viu maya nula rim na omdan in thiam dewa nga yang buaina in nei chuan mi khual thu a in katlang wal ta thu chuan ka bengal uril zok ngai don ti hra sang cheu a han ti chu zatlora chuan nula kan rim ngai hleine halo ti ve super lal thang puya angoi tak renga chuan than pora chuan ani lalpa kan chuak mayange ti in lal in chu an chua santa tualan thleng chia chu than pora chuan an lal mel chia zia ka ek chi ni omani a han ti chu zatlora chuan ai thin tak tak aniang anam de utlatin ka ria alo ti ve boka sang thianga chuan nangni pani mai thin hi in tong ta khan hre phamai tur sin
alo ti chu an ngoi ngal thap maya sang ru ma chuan atu te khange kan mi du te chu niang o alo ti thunga zol buk an thlen ta ka chuan engma soizom to lovin zatlora chuan dap zar zol buk ka mi khualtan huna ome mo chule a han ti lau lafa dap zar upa thanglua ya chuan e khai lo lu to mi khualtan dap zar zol buk ka zave ti na lo chona bo belan han boliam chu an lo mel thap maya pasal tha thua mate u naw an han zong kual de una mu turan om tlat lo valu pa thanglua ya chuan khoi khuange an ni ti le eng ti tura an khua ron dai lut nge an ni ti te chu lo zot ngal sok sokin ni po chuan thatakin an chang ve maya khual buan te an nei lai hnu chuan tlangwal te po nula rimin an chuak ta diak hloma sang ru mate ho po chuak ve in an thlenin laman pan ding le ngala an thlenin an lu chia chu pasal tha thua ma chuan in ron thleng ta mo thil kaldana dik don tlatlo nichin mai khan pu thua ma fanu ron lutin ani chuan min lo la hretlat maya hei pi mani soidanin me chatong du tak mai ni ome sa tre ka fanu tenen anin kom na sa boxia athil mu zeb don hawina lang si lova sa tre kana hriat chuan thila hra thiam nge in karinga keni hi khua om reng chi kan ni lo mai the ni alo ti ngal sok soka than pora chuan chuti ani chuan zanin a chet kan thonga langa ni mai lo a tru le lal thleng point kan that mi ma yang chu alo ti sam e maya sang ru ma chuan chuti ani chuan eng em a thleng man lo tura angai la u thua ma ta chu heta riak mai ula naktuk lama khua chu asan ang takin kan langanga hei uku nga te u naw kholama an om thova an tlangwal tam zok ram lama thlem chu adan kan zonganga chumi chungin kho chung lama chet kan lo tho ma yang chu a han tia aya tharot chu mai tur shelom heklo sang ru marot na anga kal tur chuan ruam man na an siam ta a sang ru mate ho ruam man na chu afu don lo ni inalang khatia pu thua ma fanu ho ta kha upasa tre ka te ina lut ngalin a thian nu upasa tre ka fanu hne na chuan oi ente thiani ma na kan pasal tha than liana fapa thua mate u naw kha kanu mani te ina ka zu mu hlol maya an mel la chu a thave ro lutuka an naw pangber than chema phei chu ka du zong takani tina nui vei har hara lalin kai tu mading uai to upasa tre ka beng chu aver tazar mai dari engtin moiti thian pathana fa ten lo kalamo lo ti thuain dari po chuan o pasat an mela thalom khop mai min lo hre to lo vela ni chu ti ina nui ang uar uara upasa tre ka chuan animo enga ka in pan lova mani te in laman lo pan chu o hanti khomoi ve in khoinge lalin kan panange ti ina chuak ngala lalin pan tamai lo chuan a thian pa tlang bue te in pan ngalin a thlen chuan tlang bue nen khun khan takin an ti ti zuya upasa tre ka chuan lompa than liana fa ten kan khua anon kai le tlat maya no chu an ni to na khua anon kai le ni chuan chandang om thein ka helo an pa chanchin dik tak hi an hre to ani lo poin hriatan tumti a chiang renga engemaw kan ti thuai lo chuan kan tan apoi theidon ni inalang a han ti char chara tlang buaya chuan alo ni mo ngoite lompa lal hne na thiam takin soila zanina kan tlangwal ten hreng bet mi se ani mai alo apa ang khan da that le mak mai turan ni chu alo ti ve boka upasa tre ka po chuan nia wanglai tha in min chu asan to boxia kan tlangwal te tha kan man mai angai don ani hi a han ti le char chara ruam man na engemaw an siam le hnu chuan khoinge lal chu ka han soi pui don ane ti na chuak le ta a lal ina thlen chuan lal thang puya chuan khai upasa ta chu iron chuang kai don to lo emo kan lo ti to mai sin lo ti in upasa tre ka chuan a lalpa
thil engemaw kan ngai ven masa thu chiang ka hriat vele karon kaltavat ani hi alo ti thuaya lal thang puya chuan eng thu chiang nge hriat turom chule ka hriat loin thil thleng om ti na emni alo ti ha maya upasa tre ka chuan lalpa keipo min thong khom mai thang khat lian zet chu ni to me khati laya kan pasal tha ka thian pa ni bok than liana kha i hrianga anu puile afa te po ipa in khua atanga ano chua tak te kha a hantia vai bela han pakle tal tala lalle upa ho chuan an lo mel mai than liana fa te pathum khatlang wal ni to in tuna hian kan khuan omani anni ho khan apa thina khan mo kan phura hria in phubalak an ron tumani lalpa nangai po hi an bitum tel thei chati arin thei achan chu annu fa khua tanga no chuak tu kha ipa ni tlat mai sia a han ti chu lal thang puya ameng tal ngal tap maya uparong nga ka chuan khayo an huaisen shim nge an a zong ni don le khati laya an laka kan lalpa za ngai na sang berakhua atanga no chu kha annia thanala kha tu hriat lo kutuara thi kha ani boxia enga amo min phurti ran tum ngot mai chule lalpa poen khoi ma kan tlangwal te mantir thuai chi anni chule alo ti ve thuaya upadang te po chuan an lo tui ni ve clear hloma lal thang puya chuan tlang au pa chu avalu pa ko tirin valu pa lo thlen chuan lal thang puya chuan luaya zolbuka mi khwal engzan nge ron kai a hantia valu pa thang luaya chuan sai chal tangwal pali ti na lo chang thuaya lal thang puya chuan ni lo chu khwal dang kan nei ani mela anni chu zan mudre hnuwa zamani te ina in man turani kan khota na thil poya thlen ma akan man nge an ngai ti in achan tlang pui chu a han hril nial nuala tin sai chal lam khwal te nen hian in zom na an neyam ti hriat ani lofa chu wangin an ni po in lo mel bik deuh don nia a han ti zom le valu pa thang luaya chuan ole lalpa i duang chuan kan lo ti ange ti in lal in chu achu asan le ta zolbuk chung po muhil nar thom ti lo chu thom dang hriat tur om to lo valu pa thang luaya chuan tlangwal arin zual mi som panga te chu kai har ngal zung in thom dim takin zolbuk an chu asana pi zamani in lam an pan ding ngal chata pi zamani in an thlen chuan thom dim taka kai trena kai chovin sumhun lampan chuan an kaldan dana kong khar chu tlem an han nor tola in chung lam chu valu pa thang luaya chuan a han bi wanga a thim bok nen thil mu chian the ni tlatlo abi rei tak deuh hnu chuan chuata chuan mu an omti a hre thei tamaya naute chu thom dim taka in chunga lut tur chuan atia ama chu lut zui ngala in chunga dai lut chia chu tu emo hian a ngonga lo ku chatin tungai ni aron ti ngala tlangwal dang an ron lu ve tak zela chuan thom dim thei po ni talo than chemale than bi ka po tho thuain thim zinga chuan dap zar tlangwal te nen an in chai ta khet mai pi zamani po ron tho chuak thuain engthil nge ni ta ti na lo tre chula siam tel lova in bean ni boka atam zok na chuan an chel bet thei ta rama tap me an tu en hnu chuan valu pa thang luaya chuan nangni hi engti tuma kan khoron dai lut ngei ni kan hria chu wangin lal thu pekin kan ron man chewni tran kho buailo ula in nuam sa zokang a hantia pasal tha thua ma chuan uluai i thil ti hi isha chiang meumo alo tia valu pa thang luaya chuan ka hria chian kheranga yam ni lal thu ania chutiang chuan kan che ni mai trong tam lo la itana thazokang alo ti maka pi zamani poi tilu tuk chu achal domin ading ngoi ringot valu pa chuan anaw te hnen a chuan lal in lama hruai turin a hantia an chuak zui ta ni valu pa thang luaya ten pi zamani in chu asana lal in lam an pan hnu lok chuan sang ru mate pali po ron lut ve ngalin
sang ru ma chuan piman u thua ma te kha kan chan chu nge anga ya nang ni po hi an ring hlel tel mai thei chewa khua chua san mai thei turin lo in ring deula a that karing a tul lo thu thei boka ti in an ral thuam vel chuan la an chuak zui ta nga la a taka che tho phut chu an tan po apoi thei ti hre rengin phim khur takin lal in lampan chuan komkar thim zual lai hlir belin an kal zela lal tuala chuan tlangwal som vel lo omin lal in laman lo thlir thap maya sang ru ma chuan ngai tuana thar nein an man ruwa ta chu zolbuk nuaya an thuk ruwa zolbuk chung chu thom dim takin an lut le ta ni an munna thau chuan mu hil darin valu pa te lo kir le hun chu an ngak ta thap mai khuan ma deuh chuan an ron luta ati ra chuak te aya ron lut le an tlem jok ta ka chuan tlangwal then khatin an mi man te chu an veng ti an hremaya kofing cha don tre pa sang ru ma chu tho chuak thamin phim khur takhian zolbuk chu a chua sana lal in lama pan zuita lal in sir dewa meilo al tanga mu chuan a nai hret a mu chiang theita rip chungan da te vengin tlangwal pathum te chuan an mei che an lo thut huala siam a hum lo awangin an siam thu ruk latur chuan akir le ta ni chun zom zel tur